Fate Production Media atangin clear to te in savain si baivek ule choni zirlai zirna hun kan lo thleng le ta a zirlai zir thaya damna resel na thamin petu kan pathian chu ama sain fakin omro se zirlai pasari na kan zir dona kan zirlai zir tur thupui chu thil thalo te hi engwang lo thleng nge ti ne don ani ama sa kan soidu chu khovel hian zona kan nga ema heng har sana lo thleng hi engwang nge niang enge chan ti hi khovel en zona kan nga ani mo engpon ni sela kan zir chau tak tak main kan chang in ha na tur kan chang bon kan chiarange tu pon bung som hi pakhat chang li lo chiarang an mi ta mi tui zong zong a shufayanga thina omle thei to lawanga lungai te tra te na te po omle to hek lawang thil ma sa te chon ralta atini pathian hi thafam kimle mangai na khat thileng kim ti theini bok ani si chuan enga tinge khovela hian thil thalo tam takhi alo thlen si ti hi khovel mi te zona ani a he zona hi le ka thiam le mizir sang le mi veng badeu chawina an zona ani ho lo moya khovela mi te berle million per te thlenga kan zona ani hlomani mo mania whatsapp group a tiang hin post anon siama chuta phei chuan mi pakhat a chungte dam lo kan ho hi zurui ngai poni lova mi thatak mai ko sana in mang thala ya po in mang atlangwal fel takani a bai ka tlan holai hi lung lo lum thla in kong chaka tanga lo lum thla khana del lum remot mai ni chu zona non siama group a hian ngatinge pathian veng lo em mi pathian chu mangai tu ni lo mi ngatinge poisoi poni si lova aveng lo em mi ti zona khanon siam ni chu tiang deuh chuanin khovel mi te hian zona kan nga ema chhan na kan hriat si lo tur mo zona hi kan nga em ani chu pathian om ring lo mi te po hianin hei tran chan an lo mang ve mek boka ni ma sela tun tum kan zirlaya hianin suala to kan khovela hian thil thalo che sang hi lo thleng ma se kan pathian chu rin chan ngam tlak pathian rin tlak pathian ani ti hi chiang takin zirho kan tum le don ani mo Jeremiah bungsom pan hi chang khat lo en taila hela hian zonlei Jeremiah hian tiang hian asoya lalpa midigeni mase ilaka hian ka vuini ati zonlei Jeremiah vui ve khop mai tinge mi sualte an muingi lem ema bum mangte nuam satakin an oma tin zonlei Jeremiah hi pathian ne na vui thu la hian kan mu ni adi khop mai khovel mi te vui na turi kan nga ema mania home crusade kan nei na tiang hian an tlangwal pakhat hian zona miron pe a ngatinge mi thalo tak te an muingil thura keini phagang to ka pathian nei sam te ngate re thei deuh hian kan oma phal ti zona ron siam ani mo chu tiang deuh chon khovel mi te hian zona kan nga ema engpo ni ro se thil thalo wa thlen chang hen khoyange pathian hi om thin enga tinge pathian hi kan laka hlat taka hian a om thin abiru demo min hlat bosan demo ti turang hianin ngate kan pathian hi om thin chu khovel mi ten zona kan nge emani heng kan zona te kan chana su engpo lo ni se thil thalo che sang lo thlen thin chan ero chu kan hre thei tak don chuang lo ti hi kan hriat apoi mo emani engpo ni se heng thil thalo ti tu te wang hian ani na tak chuan le an muingi lo wang te hian lo in ti hri om tur kan ni mi lo te ro chu kan hriat angaya pathian la ka vui tur po kan ni hran lo malake bung ni chang som pasare tiang hian kan huwa lalpa chu inti ha ati misual te chu an chunga po alom tho de he bible changa hiam chu wang chon ro re la felna pathian chu khoi ange inti thin ati la hiam ro re fel chu pathian chu khoi ange ngate mi thalo tak te an muingil em ati ma se pathian chu inti ha misual te chunga po lom kan pathian chu ro rel felna pathian chon ro a rel don te ro chu kan hriat nge atul ani bishing te hian chu har sana sang lo thlen chang te chung tiang ang dik lo tak thila lo thlen chang hian zona kan nga em ani lalpa engchen nge ni don mo chung tiang ang chuan arei to mai lalpa lo che ve to ro lalpa he ka har sana tang he khongai takin min chan choro ngatinge tiang hian malngoi ka om lalpa lo che ve to ro arei to mai kan te thin ma se kan hriat rang tur chu mishing ten sual kan huat aina sate hian kan pathian hian suali a huani ti kan hriat angai cross nge po khan lali su nge po khan mathai bung som hi pasari chang som li paruka kan mu ang hian
ka pathian nga ti nge mi kal san ti in zona lali so krista nge po khan alo zor ve thoni chumo so le tha hi omdun thei ani lova sualna chuan khovela thil thalo aron thlena thina te lungai na te mo tram te shileng te aron thlena chu sualna wa chuan min siam tu meu po kal ver cross a khan khai kanin oma sualna wa chuan ani na tak chuan soi sak lum aron turani mo sualna wa chuan in ani na tak chuan chu din mun chu krista chuan aron tura sual le tha chu omdun thei ani tlat lo wang khan chu sual mo zong zong chu achunga tla a chu sualna awa chuan pa chuanin akal san lo ngai ta ni kha athi don tar kara khan ama hun zel tur ka krisan asebik lo pai nen anin zom naka ti cha ina omani alungai ema ama hun kha engma kha azo naka chana shelo ma se engpo ni ro se amangai te tan min mangai tu chuan amangai te tan anun ka lan achul atia ahlan ta tho ni ma se ama hun shelo ma se ama huna chuan chu athina le thole na zara chuan amangai ten chatuan nunna kalo nei le theita ni chumo keini po kan ria tur poimo em le kan zir chho tur poimo em chu kan ria lo tor na te alo thlen chang hian thil thleng zong zong hi a chan shadon lo mai lang heng zong zong hi ala to fek don te kan ria apoimo em ani mo khovela hian zona sang kan nga em a chung kan zona te chuan ni na tak chuan a chan na eng te zo ma kan ria lo tur ten ni ar sana tam takin min tlak boka ma se heng zong zong hi ala to fek don ti hi kan ria atolani lali songe po khanin a chana shato big lo ma se eng po ni ro se hei hi katur tlangang tin anun kapal takin alo hlana ma se amangai ten chatuan nun na kan lo nei thei phana alo ni ta ni chu keini po har sana kan chung alo thlenga eng po ni ro se heng zong song hi eng tik nia ma chuan ala to fek don milakian san don ani ti hi beise na kan nei thlat tur ani o khovel chan chin hi sual le thil thalo laka mangai nei hena a chan tak thu nen khar alani dona chu chung ha le lom em kan be sei ber poni ma se chumi hun a thlen ma zong chu rilu ti boy map thei zona khir tak kan na tong zel ri don ti ro chu kan pom angaya chu ti ni chuan engtin nge sual le thil thalo alo thlen chang hian chung ang lo thleng sang te chu kan ria lo wanga kan boy na hi atang kai pui thei tur zonga ngai to na le soidan kan lo thiam thayang ti kha kan zir chho tur ani dona chana kan ria du har sana mang anna a thleng na samai siamo chu engtin nge heng alo thlen chang hianin a dik zong le a tha zonga thil kan lo thlir thiam thayang ti kha kan zir chho tur ani dona ni chu zopa nuna tangin zirlai poimo tak mai kan endona zopa khan har sana sang atura ni ti kan ria chu a har sana nuna tang chuan enge zirlai kan zir chhuwa thei ti kha toy ten kan en lock don ani zopa hi bible chuan mi fam kim mingil nei pathian tri mi le thil thalo laka mi in sum thei mi tin bible hian chiang deuh maina ron rikota tin pathian mal somna dongna sa em ti po kan ria fa pasari mo fa pa pasari le fanu pathum anaya tin minei nung takania ran rual po asinga singtel kha anei ni ti kan ria ni zopa bung kha chang rup kan en chuan pathian fapa te lalpa ma anin lan ni alo om atia chuta chuan setana po khovel kha kata ti ve tlar wang khan khovel ayo khan alo in lan ve ni ti po kan ria ni te chuan lalpa chuanin ka chial ho zo pa khui mu em midikle mit halo laka insum thei mi ani khu ti na shilani ma se setana chuanin mal som ne ni vura sa em lom khu nga mal som na zong te khu la kin sakla asoi chhemeng che ti in pathian ka achang ani chumo chuta chuanin pathian chuanin anei zong su ikota ome anun na chu khoi suang che adeta a chuta chuan setana an chachi amei chu zopa hne na chuan zol ko an local hal chu chutani khamo zol ko pakhat aron kala bong pale sabeng tung zong an thivek ti kham thuron thlenani a soilai mekin zol ko dang aron thleng le a i ram te le i chialo ten kang ral fai fek aron ti ni chu chutian soilai mek chuan chialo dang aron kal le i song hong seite i chialo te an that fai fek aron te le a soilai mek in a dang aron kal le i fa te zong mai ran rual zong nen an boral fai fek aron te le ni chu mishing chunga torna lo thlenga tan chuan zopa nun hi arap thak le in ashiata ma se zopa chuanin lalpana pe a lalpan alale ta ni ati thei zoka
ข้างทิลโลเข่งวางกันปะเทียนอโมปูเร่งละวะปะเทียนอฝักโลโจกติกันเชียนี่มาเสกไอ้นี่ส่วนกันสุงทิลโลเข่งอาเฮียนปะเทียนสุเบียกตากปะเทียนนี่โลกระจงใจดูตัวโลอินคอมปกอินคอมดูตัวโลตีเจนกันทิลโลกันโลทากฟูทินมาเสเฮลัยจบนุนจังเฮียนเฮงซงส่งฮีกันปะเทียนเฮียนินอันนี้นาตักส่วนเอ็งกิมมินเปียเอ็งกิมในตัวนี้จบอังเฮียนปะเทียนโมปูลวินปะเทียนฝักโจกตูกันนี่ที่ฮีจิรไลไปหมดเดี๋ยวไม่จิรชัวตัวเรามันนี่ที่ส่วนเสตันส่วนนินอัตักซาฮูตินัสักลาอาศัยเชื่อมเองเสียอันเดลียลปาส่วนอีกตาโอเมมาเสียอันนุนนัจุจวงเสียอันเดลียที่ส่วนเสตันส่วนจบปัสสุอาเก็บผ่านหัวจังอินอลุทีเพลงไม่คันปานเชียอันเวทีเลนี่ขโมกันเชียดร่างตัวจุโคเวลาฮาร์สันเราแข่งซงส่งฮีส่วนเสตันวางเราแข่งเฟกันนี่ที่เฮจบปันนุนจังเฮียนกันหัวจบปัตตอนนั้นที่อันนั้นถอดเล่อันอุปยปนปะเทียนสวยเชียละที่ไม่รออาทินี่ขโมปะเทียนเนี่ยนะโซนตั้มตักันเนี่ยอาชิอมตอนนั้นเพนัทิลเข่งจุอาเชลโอนี่จบปะเฮียนี่มาเสจบบุ้งสมทุ่มปริยจังขันเลจังนี่กันเอ็นจวนเฮจบโซนซงส่งให้ปะเทียนเฮียนอาช่างเล็ดเวนิตีกันหัวเฮลัยถุยไบเบิลเลลินปะกตาชวนเตียงเฮียนอาลวินเซียกะอิเชียชุนักเลมเตเรงเนี่ยเองก็ติงเงทิลอิโลสวยเวฟักฟักกะตีนอาลวดาอมเสียปอพกโซวิโอนี่อาทิยาปะเทียนส่วนเฮติเฮียนอาศัยบกะเลยลุงหาสันเตกภูมิไลคานนังฮิคุยอังเฮอมอิเชียเทียวันนี้ส่วนนั้นสวยเตตีนจบบุ้งสมทุ่มปังอาจังเลียเฮียนกันหุบกะนี่ปะเทียนส่วนจบฮีอาโซนาอาชานนับฟังเฮียนินอาเชียดเราเลยอาเชียดเทียมพากเราทิลตั้มตะกอมันนี่ติดเสียงตะกินอาเชล่าเฮมีอย่างเท่าเฮียนจบอังเท่าเฮียนินไกนี่ปอยน์เขาเวลาเฮียนกันเชียดเทียมเราทิลตั้มตะกะเทงเร่งนี่ตีกันเชียดไปหมัวเฮงทิลเทงแต่เพนันหัดตู้สุเองนี่ตีกันเชลเราตีฮีอินง่ายล้อมตะกินปมเวไม่ตูรินซิรลาเฮียนมินปุยบอกกันนี่มาเสจุตีรัวส่วนเองซิรชัวตัวปอยหมัวกันไหนกันตีส่วนเฮงฮาร์สันเราเทงเตเองฟังกันตีอังจีสงเตติงเฮตีอังฮาร์สันนี่ก็โตบีมิตั้มตะกันหุยงิลมาโมกันฉลายปุยตะปอนี่ยังอันเราเขาสะทูทัวรักนี่จุดเบ็ดรบรับบินหุ่นกันเราบางปอนี่ไม่ไทยงั้นติงไทยโตบินอินุนค่ะปะเทียนดูดารังอินมันอิตุมเวตตามาเสงั้นติหุยงิลสีเรางั้นติงฮาร์สันช่างอิจุมาขานัดเห็นงั้นติหุ่นเราตะกันอินทิสันลุงไงนะกันตัวน่ะซานี่เฮคเวลมีเทียนมาเสกันเชียดแรงตัวสุลลปาเชียดปุยน่ะลวินเอ็งมาเทงเราตีฮีนี่จบปอคันคัติคบคันฮาร์สันนะอโตกะฮาร์สันนะจุงอาเทงะมาเสปะเทียนตีอันนี้ละวะเซตนาทิลตีเฟกันนี่มาเสข้างซงเพนาคันปะเทียนินอาเชียดปุยเฟกตีกันเชียดอภัยโมนี่จนจนกันจงทิลเราเทงซงอาเฮียนกันปะเทียนเฮียนมินเชียดปุยเฟกอาเชียดปุยน่ะลวินเอ็งมาเทงเราตีกันเชียดอ่างไงนี่ส่วนวังเฟกอันนี้ส่วนละวังทิลชะเราเทงอาเฮียนกันปะเทียนเฮียนมินเชียดเทียมปุยจุงซงจูเอ็งติกเนี่ยมาจนติโตเฟกตูรินกันซุยละลิโซคริสตาสุเฮคเวลาเฮียนอโลกัลโดนตีกันชินรินงามง่ายกันเชียดเจียนอจูลมันนี่โมปะเทียนส่วนกันไงตัวนั่นที่กันไงตัวนั่นที่อินไงตัวนั่งอันนี้เราอีอมดานที่สุกังอมดานปอนี่เราอดีวันเคเลยจังสังโซกังอินกอมดานที่อินอมดานไอ้น่ะสังโซกตีนอิสัยมุงสมงาปังอาสังเรียดสังกว่ากันหัวก็ไงตัวนั่นที่อินไงตัวนั่นไอ้น่ะสังเฟนี่อดีนี่ชั่วโมกันตานะปะเทียนินรวมมันอาเซียมสุเองอังเจียงนี่ตีโปกันสวงตัวภาคเราทิลอันนี้ตีนานี่สุดที่อันนี้สิจวนเองติงปะเทียนินทิลตีเตโมตีเราเตโมอีอัชันเราเชียดเวเซลกันตุมังนี่อดีนี่กันเสียลายเห็นโมจูกันปะเทียนส่วนอินไงตัวนั่นจะสู้ก็ไงตัวน่ะไอเห็นอันเนียมนุตุกก็ไงตัวนั่นจะสร้างตักอินเชียดภาคเราทิลนี่อดีจูบางส่วนกันปะเทียนไอเห็นดิกเรานั่นแหละเฟลเราในปักขัดมาอมละวะกันปะเทียนนี่กันริงงำตัวนี่เฮงซงทิลเราเข่งเพนาเฮียนปะเทียนเฮียนินเริ่มรวดนะเฟลตักอันไหนนี่ตีกันรินงำง่ายชานักกันเชียดเมียเราตัวเชียดตัวมาเราเพียบอยตัวกันนิชันเราตีนานี่ชั่วโมซ้ำนับเบอร์สมสรีปทุมจังเฮียนินซ้ำเจียกตัวอบอยเวลเฮนี่ตีโปกันหัวมิสวกสวลเตอันวานในลุตกาติซ้ำเจียกตัวเฮียนก้าวตันนี่อธิเฮียลไหมอันที่ไล่ปนตัวนับปนในละวะจักตะกินน้ำแรงทายติไออีดเววิโอนี่ตัวนี้มิสวลเตนุนนี่ซ้ำเจียกตัวเฮียนมีดังอังอินเชียวมังปนันอมโลอทีนี่สังสรีอภัยจนเตียงเฮียนอสอย
tháo vàng hin an mi da ponga an thinlung an du tu sam ai na san nei a ti ni mo an du tu sam pia lamin an khosa duang to ka chen tur thil an nei ni mal som na an dong na sa ka otani a ti ni chu chu sam ziak tu hi pathian la ka vui na sa em ani mo pathian ni rin chi po ni mi arong bol zele nge tul na chan om ti hial kan aril ru ngai to na ka aseng ani chu chung chu eng vai ngai to kan ti chuan pathian biak in chung atang kam a thlir ma biak in pon atanga a thil khir dan ani a ma se khang zong lo thlen chan a hriat nu pathian biak in chung atanga thlir nu tang ka chuan a ngai dan ka athak ta dei thung ani ro rel tu fel tak a omni ti shein chumi chuan ama hun ro ta ro rel na le digna ron khen tir don ani ti a sha thiam ta ni chumo sam ziak tu hian chuwang chuan ke ni po kan thil khir dan atang hian kan ngai tu na tang hian mo kan nun hi min lo khal dai maya heng zong e engwang po lo thleng ni ro se mo pathian biak in chung atangin kan an thlir don ta ni chu kan an thlir anga kan pathian hian a chan le wang o levin heng thlen tir a phal lawang eng po ni ro se heng tor na phen a hian pathian ni min hriat puya eng kim mai alati dop don ani ti hi kan ringam turania chung tiang zong chuan biak in chung atang chuan kan thlir ve turani ati ni chumo apoi mo khop mai en chho zel taila mishing te hian pathian ngai to na le ana tho dan te kan tha tam lo em maya ma se kan bible a hian thil thalo sang lo thlen chan kan hriat thiam theinan he bible a hian pathian chu in puang chuak ani ngai dan pakhat a oma chu free will defense anti a om zia chu thil thalo lo thlen chan chu mishing te du thlan theina zalen na kan man sual wang lo thleng ani ti ngai dan ani a ma se chu ngai dan om rol zon zona alo piang ve ngal ani chu zona chu enge kan ti chuan ngatinge du thlang then pathian ni min siam robot angin control the min siam mai se mo thil thalo pokan thlang nang ama hian min control mai se ti ngai dan khalo piang du thlang theng ka te min siam khem ti zona lo piang ani chu apoi mo na enge niang du thlang thei min siam hi enge lo poi mo na du thlang thei lewi min lo siam ta se enge hong tur ti kha toi ten en le taila genesis bung ni chang som paruk le som pasari kan share chuan tin lalpa pathian chuan mishing hne na chuan huana thing tin reng ra te idu tui ei thei a chia le tha hria na thing rai roi chu ei tur ani lo i ei chuan i ei ni la line i thing ei tur ani tin thu pe a ti kan mu ni helai hian pathian chuanin mishing asiama a mishing siam te ka du thlang thein a siam ani ti kan mu ni du thlang thein siam lo ni ta se a control vek don ti na ni a ti chuan a thuan oi nge oi lo ti du an than na mang nge siam tu chu chi bai an buk dor nge don lo ti fia na na ning chu huan lai taka khan thing ra ei thiang lo da abul nai po kalaphal lawa to point tok tur ani lo in ei tur ani lo in ei chuan in thidon ti kha du than tur a peta ni chu ta tak chuan mishing te chuanin setana thu ngen oi don pathian thu bum tu ron kalta pathian chuan ei lo tur ate a bum tu chuan e ro ama angin lo ni don ti pathian a sharang ni chu lala e ro tin anan bum ta ni ta tak chuan mishing du thlang thaya siam te chuan pathian du da nang chu thlang lovin setana du da chuan lo thlang ta ti chuan sualan lo ta a chu sual na wa chuan he khoveli an chedong khovel alo ni ta boka chu sual ra hong chu mi than thi a mi thalo pon thi ta khovela mi zong eng anga mi piang thar tha pon ni ro se kan sarna na te pon lo vai ta hiala engang pon thse na dan zo ma se chu har san na wang chuan sual na wang chuan har san sang alo thleng ta soi ni chu he khovela thil lo thlen chan chu kan du thana mang ngeya siam tu chi bai bu lovin setana thu kan lo oi zo wang fek lo thleng ani tina ni chu ti ni chuan heng har sana zong lo thlenga hian pathian ni mo pu tur kan lo ni lo reng tina ni chu heng har sana lo thlen chan zong chu sual na wang ti kan lo hra fia thiam ta mishing siam te ngei pon sual na chu an lo than zo wang lo thleng vek ani ti kan hra fia thiam ta ni chu kan zil chua tur poi mo te mai chu sual na wang chuan har sana lo thleng heng har sana chu setana e ro chuan pathian ti a mo pu fek thung ani he khovel mi te chuanin ngatenge ka tun nu ta nei chun kha anu na min lak sak pathian ni biak lak pathian ni lo ka tong trai pe to lo kain khong pe to lo an lo ti ta hial zo ani chumo chu wa chuan chu evel le dama thakal zel kha an fa pa te nge kaina le abel te po khan pathian nen tanga lo thleng chu ran ti sen manga in thoi kha nia
มาเสรันที่เสนาอินทอยแค่ร่างมีโมกายนาขานินอาหวนทายทาร์ทเบลเป็นมังกันปะเทียนตีโลมาตุมาปะเทียนอารมณ์โลนิสุดูกันทันไทยนะซูอามาดูดานินตีนานิสุอามาดูดานอังลาวะกันดวงกันเลวอมเฮียนอดิกเลวปะเทียนทวงเฮียนดูกันทั้งตัวนิติค่ะกันเชียดอ่างไงนี่อันนี้เลยโรบอทคอนโทรลอังไม่เฮียนินคอนโทรลไทยเฮียนมิโลเซียมตาเซปะเทียนเนี่ยเฮียนอินซอมนักกันในไทยมในไทยเลวอันนี้น่าตักส่วนตัวน่ะเฮียนอินนัดรังกันหัวตาก็อุยวุ่นไล่ไงเฮียนอดูทันน้ำมังไงเฮียนไม่เลวซับแต่ระมินเลวโลมาอินซอมน่าอมมาเสข้าอุยเตข้าโรบอทคอนโทรลง่ายนิตาเซโฮเวเลมินเลวโลมตัวเลมินเลวบ่ว่าอเมย์เตซับตัวกันคอนโทรลนิตายละอินซอมน่าอมโลก็คอนโทรลว่างาบ่เลไม่เลวซับไม่อันนี้ตีนานี่อินซอมน่าอมโลสู้ว่าจวนเสียมตูดูดานสู้กันดูทันน้ำมังไงอามาเสียมตูสู้มังไงจีบบุกในเสียมตุยน่าดูดานอันนี้ตระวังเฮียนเฮดูทันในอภัยโมมันนี่สมอสู้กันเชียดอ่างไงนี่มาเสมิชิงเทียนโซนกันไงมาจุงกันโซนช่างซีงาจวนปะเทียนข้านินส่วนละค่ะอาลูชัวดอนกันอัชเรงอมเสียส่วนละค่ะอาลูชัวดอนข้านินหันติลุมงาลไม่เสียอัชเวโลโมติโซนค่ะลมเทนิโมมาเสกันปะเทียนนี่เองกิมหุดลังเฟกตูปะเทียนนี่ที่กันเชียดพอต่างไงเอ็งกิมหุดลังเวกตูชวนนินอปะเทียนน่าจังชวนหุดลังเวกไหมหุดลังวางคานทิลข้ารัวมันจบเหลาทุ่งมาเสสวลรางห้องฮีมิชิงเต็นกันเสียดอ่างไงลัดสวลรางห้องฮีอันนี้นางตักชวนนินขามีสวลเหลาชัวรัวคานโมวานาคานลูซิเฟอร์ข้าเฮลพอตาเฮลดอนตีโปเชียวันเดอร์กาวตัมตาปอกบุมตัวอันเฮลนี่ก็อันเฮลดอนตีเชรังมาเสงตั้งเงซาเลนตักินสวลนะคะซาเลนตักกะเทอมตีระพัลส่วนละค่ะอันนี้นางอังอารอนลันง่ายตัดจุดมังไอตูดูดันมังไอตัวนี้นะอาเราหนิทัดไม่นี่มังไอตูขานินมังไอตูอินทิซีอินส่วนละชัวรัวขันส่วนติดช่วงตัวค่ะเลวติลุ่มงาลิตาเซปัทเทียนจุวันเตอร์เก่าเทียนมังไอหน้าวานเนลวินเลวหน้าวานจีบยันบุกเฟกังอันนี้น่าตักส่วนจุวันส่วนนะฮีอันนี้น่าตักส่วนตีลุ่มงาลอันนี้ละว่าอันนี้นางตะกันลันสวดตีร์อารมติชันจูสวลร่างห้องอาราบทากเสียเตสวลน้าวางมิชิงเตนอันตอร์นาราบทากเสียเตสวลน้าวางินอามังเฮมินเสียมตูละลิสวปอรอนทีนี่ขโมจูสวลน้าวางจัดอามังไงนะเจียงตะกินอารอนลันนะอันนี้ตระวางินอันนี้นางอังสวลปอยลันตีร์เซลรีฮีอัพพลานิตีกันเสียชวงเองไงอ่างไงนี่กันเสียลายเห็นเตียงเห็นอารอนสวยอัฟเฟียคบมาอะปะเทียนส่วนทิลทะลาวิโฮเลมาเซเองมาชูกตานส่วนอาอมเอโรอพัลตัดทว่าอาสันปออพัลเลวนี่ส่วนเกมานีดูทูเงินอามากันมังไอไทยโดนว่าตินนี่อดีตินทิลทะเลาที่สอาหุ่นมาเลวติบาวรัลงานไม่นี่ส่วนอามากันมังไอไทยในตัวรักันในเงยง่ายอามากันดินนับอัดเซฟเฟกบกังอดีนี่โมจูตีลุยนับมังอินเลวติบาวรัลงานเซลเชมงานเซลนิตาเซปะเทียนสุมังไอนาวางนี่เลวินเลวนาวังอินสิบายกันบุกเฟกังข้ากับปะเทียนมีเสียนี่เลวเฮก็ดูทันนับมังเงียนอามาอีมังไอตัวริมินดูทัดไม่นี่ก็ดูทันนับมังเอเซียมตัวกับมังไออันนี้จนอินซอมนัดทุกตะกะออกมาจุดเซียมตัวดูดานั่นนี่เตียงเฮียนอาเซียก็เลยจุปะเทียนมีเจดิกตักเชียดเชลนาวางินอาเลวทิมตะมุบมายาจูทิมชาตักจุตีเกียนอันนี้อ่ะเขาเวลิปะเทียนเนี่ยนะหลันกีร์เลยอันนี้ไทยนั้นเสร็จแล้วบุมนัดทิลตีไทยนั่นจูชุดเชียดมาสักพุทธอจูละมาเสจูตีลุยนับมังเล่นไทยอันนี้แล้วว่าตีลุยน้ำมันนี่ปะเทียนสรการอินไกช่วยนัดานอินกัลตะดานี่อดีอันนี้ส่วนมังไงน่าจังเราโชว์รงบอลแล้วโชว์อัดทะเลละอดีนี่โมจู่บางส่วนปอยโมไม่จู่อีมังไงเราวันนี้ส่วนอีดูทันน้ำมังไงเสียมตูอีทั้งเราดีนานี่มังไงน่าจังจะว่าดูทันน้ำมังกันดูทันน้ำมังไงอามากันว่ามังไงนะจะเล่นตะกันว่ามังไงในอภูตตัดศอกโซนี่อ่ะจู่ว่าส่วนมินติลุยเราโรบอทคอนโทรลหลังปนมินคอนโทรลเราดีนานี่จู่ตินมังไงเนี่ยส่วนทุเปกมังไงอินในตินงดสีโปอันนี้เราอดีครบไหมมินมังไงส่วนกัดทุเปกเตโซมังอดีโซกามาเซมังไงเราปุยทุเปกสมโซฮาร์สตะกันนี่อักขิรทัดไหมนี่มาเซกันมังไงพอส่วนกันมังไงเตทุเปกสมมินวมกันติเปรนี่จู่ว่าส่วนอามาลลิโซเงินมินมังไงส่วนกัดทุเปกเตโซมังอาเราติเฮียลโซกันนี่โมจู่จอกจู่อาเราเนี่ยตานี่ปะเทียนชะตูร์โปเฮียนอามากันมังไงอ่างายาปะเทียนมังไงเนี่ยจู่เขาเวลมีจงเนี่ยนักกันลันตีร์ตัวนี่อ่ะจู่ที่ส่วนมีเต็นปะเทียนนุ่งจังเลยเสร็จแล้วนุ่งจังอินอันเหลาสีอันเหลาเสถียรโดนอันนี้ชั่วโมงจู่บางส่วนปะเทียนจะมีตีลุยมังปะเทียนอันนี้ละว่า
chu wang chuan tu ma nor lui lo ani keini po arong kan bol na konga hian ammangai na kan lan tir na konga hian tu ma ti lui thei kan nei lo ma se chu pathian mangai na chu mi tia hian kan lan tir ve tur ani a chu mangai na tang chuan pathian mi zia chiang takin midang ten an lo hre fi thiam ve don ati ni rombung ria chang som paria thi lo chiar taila tun lai tu na te hi nakina kan chunga ro puina ti lan tur nen chuan te khin thama ka ruat si lo alo ti ni hilai hian mo keini chuan thim noi om kan ni wangin engma kan hmutlang thei lawa achan chu sual na khowela om kan ni tan wang hian ma se pathian chuan atira tanga to thlengin a hmutlang vek thung ti kan hriat atula isua ring tu zong zong te na thutiam chatuan nom na tur po chu a hmutlang sa fekani kan pathian hian chu wang chuan tuna kan a chia tak ang hian tuna kan chung har sana lo thleng te tuna kan lo tor ve te nakina kan nun hlim na tur sok alo ni hei kan zir chuang nge atula ni mo chu wang chuan tuna kan tor na te tuna har sana kan chung lo thleng te nakina kan chan tur chatuan nun na nen khai khin chuan an hep em ani ti kan thret atul tuna har sana kan chung lo thleng a hian ani na tak chuan vui tur kan nilawa pathian hena lom thu soina chang kan thra jok tur ani har sanna hian chelna oma rin nomna oma beiseina oma chu kan hak lel thin ring tu har sana tok lo om thailo shim shim achan chu engwange sual khowela kan oma sualna wang chuan mi than thia mi thalo pon thia sual khowela ni tla wang hian mi thalo engang pon mi thalo pon ni ro se an muingil em thodon engang pon pathian mi kan ni wang hian kan muingil don tina pon ni san chong lo mo ma se torna te hi kan ta ve thoni ti kan thria dangai nat na te hi heng kan torna te kan har sana to te kan nat na tor te heng zong so hin nakina lom na min petu ni ti kan thria reng atula ni chu wang chuan a to khana ta na kan soidu chu thil thalo lo thleng te eng wange eng po ni ro se he khowela har sana zong zong lo thlen chan chu sual na wang ani a chu sual na wang chuan ring tu te pon har san nei kan chunga lo thleng mol ani hei kan ta ve thoni kan tor tur ve thoni heng zong zong phe nai ro hian kan pathian hi oma a hriat puina lovin kan chunga har sana lo thlengi a hriat puina lovin a thleng lo ti kan zir chuang nge ngai chu wa chuan heng zong zong lo thlen chan chu mihring masaver evi le da mate khan du than theina zalen na pathian a pe kan lo an lo mang sual to a chu an man sual na wang chuan an chedong khovel sual khovel alo ni tai khoveli sual na wang chuan chung zong song so lo thleng ta ni ma se heng thil lo thleng te hi khovel te chuan khovel mi chuan pathian tian mo pu me ka kan pathian ti ani lo kan pathian hriat pui nei ro chuan eng ki ma thleng ma se heng zong zong phe na thok tu chu sual setana ni ti kan thrareng tur ani chu sual setana chuan tuna nge hian idu than theina pathian in zalen na pe chaka amalama mang turin setana chuan anor lui ngar chea ma se kan pathian be thung chuan eng tiklai main anor lui ngai lo chia kafa i thin lung min pero tin min som thung ani chu wang chuan van kan thlen huna hian he kan nung chang kan thin lung e chu ti danglam ani don lova he kan taksa thi thei chu troi theilo taksa ti danglamin min siam thar vek dona ma se tona eril ruput mang ang kha wani thlen pui tur chu ni dona chu ti ni chuan van nung chang hi wana han nei chau tur ani lova van nung chang hele nei te wana seng chau tur te ani dona ni mo poimo khop mai chu wang chuan idu thana mang ngei khan i ma hian thil thalo chop chu sak reng inia idu thana mang ngei khan i ma hian thil train a muak thung che ni chuti rual chuan engang pon thil tha ti maila sual khowela cheng kan ni tar wangin thil thalo hi lo thleng mol dona kan chunga po hian heng zong zong lo thlen chan chu sual wang lo thleng vekani ti kan zir chu atol ani eng po ni se atop khana na kan mandu chu sual na wang hian ring tu ten kan tuara ma se kan pathian hianin inuna kanuna har sana lo thleng hi akhir viau po ni thei ama chon min hriat puya min hriat thiam pui ema ama hriat pui na lovin engma thleng lo ti kan hriat ngei atolani chu wang chon heng har sana zong song hi ama lali cho krisa local trap to alo thlen huna chuan engim mai hi ti top an effect don ani ti kan hriat atolani ole ti zong kan zirlai zir thaini ta sela zirlai dor le in mu fek kan to manga kan zirlai zir tak zong te lalpan kan zawai tan mal min som sak ro se